Oleh UDISE lama til ti thartur lom le ta chu video kan chiam le don ani kan video siam tu hi profile school profile ani school ni nam chi sang kha kan tar lang don UDISE-ah chu gati tur ni kan fill up tur hi atam khop maya chu wang chuan video po hi sei do mai theya uluk te ngai thlai la kan sei fia thei chen kan sei fia ngatin then khathi chu engani office lama tanga instruction min pek ang te ani kha kan lo hrianga instruction kan don anga ti te po kha atu lo me che kha kan ti kan school khan kan lo ti che lo me theya maro chu office and instruction min ti anga han ti kha athadona tin tuna kan fill up tur he kan share tur chin ni kum data tur anga ni ani kum han ti mela thena hi chuan kumin tuna kallai mek poda theyanga thena hi chuan kum hlui te poda ngai previous year kan ti te last year kan ti te karon ti thin dona chu kan shredon nia chuan kan lut tlang do top mai anga UDISE profile kan ti dona kan han honganga tila hian search bar omata hian UDISE profile module ti po hian zon mai theya UDISE profile module ti hian zong tela search mai the hi profile module khani kan share tur chu ma pon kan to thonga SDMS oma teacher profile oma management profile oma chuan tuna hemi profile pa ngai hi om le chu SDMS ka chu no pangani teacher ka chu ziktir tu ni management kan ti kha chu school engi management kha ani tam vak lo khata kha chuan information school contact information te khani hemi chunga po hian profile chunga pa kan soyanga hemi profile kan ti tak hi chu tunma abu kan fill up thin kan school din munte toilet engzang kan nei ti te infrastructure kan building din munte an room din munte khatiang chi khani maro chu tunma kan ti ai khan aron tam ta de engeng mai ron ombel chowa ko sei tong khan video po sei do hlek do ni chu wang chuan tunoi kan nei du lo menga luk de kan ngai thlanga sei tong khan office na ti tur min ti chen ang hi chu kan zom sham manga aba ki chu ke mani ti tur patam tak om don ani kan hong ta pang chuan hei hi login for the DCF data entry and monitor mo chuan ta hi chen UDISE code le password kan mang mai anga hei chu SDMS kan lu dan ne khan ang vek ani 65 CCA 3 captcha kan type kan login ta ni te kan login vela hian hei ron lang ta hei teacher module te student module te hei profile and facilities kan lu na tur ani chuan hetila hian download pre-filled DCF English hei hi kum masalam panga in DCF in fill up to online na office lamina min thun sak khani format kha ani fill up sai ben du chen download te kan download chinanga enjoy chinila hei hi lo ni ta kan honganga hei hi nikum zul zuya andon ti kha ani don ani hei hi nikuma kan fill up dan ang kha der ni hei tian tam tak kha oma fill up nga hei hi kan shete dan tu chuan miron sem thina khani ta hei mang kan lo fill up thin khani ta hei kan fill up tur khani hei hi download engani data capture format hemi DCF fill up phoda chimi nuwa online ati te po athamai the ni hei download tila print out tila heta han fill up vek photila thamai the ni maro chu hei then khathi chu aron in da sa ang hi chu hemi englowa po hian ni ati that thei lo ani mo hemi DCF online apon ti that thei lo ni ti that thei chin kha oma ti that thei lo chin kha om ani kha lo ni ta ni chuan kan lut ngal de mop banga profile and facilities kan luta heti lai mi ho zong he chunga mi hi kan ti vek tur ani hei hi mo hei kan ti vek tur ani chuta chuan heta hian aron in clear sang de data ni 1 atanga 1 to 1.26 section A basic school profile ani 1.27 atanga 1.360 hian mo ani na sang karon pe thata du atani hei tian mo heta 2.28 thleng ICT and digital
ti thleng ani a ta hian DCF feeling is not complete yet ti a chumi zia chu hei ti la hian hemi zon zela hian hei om zela not complete atia need correction hei pakhat ma kan la khoi lova hei hi fulfill rek angai don ani chuan kan lut nga langa tunai chu kan fill up vek lovanga a fill up dan kan soi ringot dona chu kan thredon ania instruction ani zona wang khan chuan kan lu ma sak dei tian du la hi tian a lu theya mo hetila entina na hetila chini kan lo ti to chuan tilai an to tang point a lu theya chuan hetilaya an mani zela point click theya chuan he ta tang po hian data capture format number hei hi ni a hei hi ti zel khan ta tang point a lu mai theya ni chu kan thredon nia basic ka kan lu tanga kan lu tang ti khan kan sei bele jok du che data capture format he te la om ta a he ta tang he tina next ti khan kan kal zel thei boka kan ni lo pon he ta ato pa hian next markers complete khatiang khan ati thei bok he point kina kan la soyang le heta hi chuan basic school profile hi khoi thei kan nei lu tuk lova he tilai hian ma ka pe a at the rate ti oma chuan he tilai hian kan en lokanga ka soi tak main khonge he tilai hi language hi has hi omboka hi mi amma ka tang hian he tilai hian omta has ani chuan can be updated at the school directory management portal he na china management kan soi khani ta a hi module pakhatala ni ta a hi chu update ngai lo chuan update khera ngai lo chumiom je chu he tilai hian response type te response name te mobile number te response email te khatiang kha omta a hi update ngai chuan lo chuan portal management directory management portal akhan lu khera ngai lo amara chu at the rate aa kan ti chi ho ero hi chu block amo district in amo state in amo an update ngai hi chu kan update me thelo chu kan shedon nia pe khat na hi chuan update tur hi a om lem lova hei antina na in la chi le long chi tu na chen vsk te kan khoi ta a in vsk mi ten khana lo in mil lo chuan hetiang hi update don chuan block level amo district level amo report anga ta khana lo update sak thei don cheu ani hetiang chi website te contact number hetiang email kan tiang chi te headmaster kan tiang chi te hi chu hei an enula has ani chuan ke manin kan ti thei engting kan tiang kan ti chuan klai tang khan directory management portal akan lutang khang ho zong kha hetilai bi ka hi chuan ani maya update ngai hi kan nei lem lova kan nei ni chuan kan update anga kan update zo markers complete kan tianga hetilai hi aron complete don ani mara chu ke chu tuna chuan markers complete kala ti lawa kan next mi ang ka sei fi ringot don hetilai vel hi chu soivak ngai lo ani a chuwang chuan ka soivak lawang kan next sang tuna chuan school detail other details mo masabera chuan residential school anem mo hei chu kan sang thei vangat tam taki chu kan sang thei to dona chan sa pom nol dona si school anem yes no are majority of the people taught through their mother tongue mo at primary level chuan atam zo ka kha mother tongue kan zirtirem te chuan yes hi ni vector angai taila thome thus the school run any skill training center at the school hour no skill training khatin chi kan ran chuan yes kan tianga kan ran lo chuan no kan ti mayang chuan distance hi hei apoi mo kan school omna kha kan chin chianga kan school atanga primary school nai ber kha kilometer exact vel nge mo ania chuan upper primary school nai ber mo primary ni hi chuan ahlade ulak dona achan chu veng shan mo in veng chu ha primary 1 le 2 te om kha chuan kha chu thu shan ania amaro chu pa ngai ti meila veng pa ngai chuan primary school pakhat omna chuan ale pe kha chu veng shan ani to wangin semen hlade umei the ni upper primary te chu nai te poni thei ta achan chu school kha campus khata po om thei chuan secondary ka ti chu high school kha nai te pom thei chu hlade ulak po om theya higher secondary chu veng tina a om lem lova chuwang chuan veng hlade hei tuna po higher secondary chu ahla ai no na tang chuan higher secondary nai ber chu KM ani KM higher secondary school hi ani
in ka hria chu chu kan te pon in kilometer li vel bor ani chuan le lampanga hian whether school is approached by all weather road fur lai ni mo ni pui lai ni mo engtik lai pon school kha alu thei vekem school than khat ka chu fur lai ni chana kal chi lo a diak box ya nal box ya tiang chi te khawm theya khatiang ani kha chuan hei hi ni lo thei ni bik takin rural areas mo urban areas chuan hei chu yes de uvek ani tur angayang number of instructional day in previous year ti a hi hei hi tilaya ka zi ang hian kan lo chin chi anga instructional days a hian primary a nizahni upper primary a nizahni somni high school a nizahni pasari higher secondary a nizahni pasari tho chu ta hian kan fill up don ani more instructional day a hian chuan continuous and comprehensive evaluation CC being implemented he chu kan implement second karinga chuan kan implement chuan ta he chan le turam ta ni cumulative record of people being maintained no an record and cumulative record a kha kan maintain em he chu kan maintain tlang puyang yes ani tlang pui karing cumulative report yes kan ti chuan hei hi ta hi tian a click thei lo ta a mara chu ta hian no kan ti chuan a click thei lo ta yes kan ti ro chuan a click thei dona kan maintain chuan cumulative report kha an nu le pa te hena kan serem ti khalu ni vele ta ni kha kan share chuan yes share lo chuan no he pe chu kan kalka nang chuan in ti zo khan save and next in ti theita ke chu in save ringot thei boka ke chu kalat ti don lo vai kan next zel photang mo save and next ti chuan I save anga next akalang I save ringot chuan I save anga he pe cha tho gen omang kala ka tu sei thui lo kan shetur anga yang next kan kal le anga tuna chuan anganwadi SMC le SMDC and other mo a school anganwadi chungchang question masabera chuan whether anganwadi center is located inside the school premises school compound school compound chung campus kan ti chung khami school premises a khan anganwadi omem in school compound chung khami in school ram chung a khan anganwadi lo om ve chuan yes in tianga a om chuan anganwadi ming le a code no pang omzat I chutangai pani pathum po om thei pathum om chuan I chuanga pakhat chaw om chuan pakhat chaw amaro chu no ani chuan hei hi disable anga kal thei lo ke ni chuan no whether Balvatika is taught in the co-located Anganwadi school Balvatika kha co-located khami Anganwadi school a khan Anganwadi mo khata khan Balvatika kha an tran ve em an ti ve em ti khanita a hei chu chung nen po hian ai mil thei deuh tura ngai teila hetan Balvatika hei kan school a Balvatika kan nei lom kha kan lo ti mai theya amaro chu hemi bi kai chun Anganwadi bi ka soina hi ni ta ani a chu wang chuan kan school a Balvatika kan nei lom in ti kha chu heta apia chan tur om tuna mi hi chu Anganwadi bi ka khan ngai tur Anganwadi ta henin nei lo chuan hetilai Anganwadi nei lo chuan heta po hen no whether any out of school children enroll in the school kan enroll chuan yes enroll lo chuan no out of school children kan ti hi no pang school lut wal la lut ngai mi alo kha kan enroll em ti na ni ta a no pang kumli aron ni a KG1 a mo preschool kan admit ang si kha chu out of school children ni lovin no pang lut wal to si kumru kum sari te lo ni to school la lut ngai mi alo kha out of school children ang chu an ni ta a khatiang ho kha kan neem kan la lutem ti khani sei thui do lawang number of students attending remedial teaching extra class in current year remedial teaching le extra class ang si in nei kha extra class kan ti hian tlaya zirtir tuin extra class kan pe thin ang khani mai lovin remedial teaching pa ngai anga kalpui kha ta hena min takani chu kan shedon ya zirtir tuin a pu thuta tlaya extra class kalpui ti ang chi kha nilovin no pang remedial teaching mamo khang ho kha no pang exat nge remedial teaching pe mo no pang za tur ke number of student ni hi so number of student attending learning enhancement class hi no pang kan nei pui chuan exam nge kan nei pui no pang zat kan zia kang dot le a details of
visit to the school during the previous academic year nikum mani chu 23-24 kha khami kha fill up tur chuan number of academic inspection hi hemi omzia chu officer kan ti ang chi hovina anron ti academic inspection ron le SDO te DO te CEO kan ti ang chi academic khami inspecting staff kan ti pa nga yang chi hovina anron nei za kha hi chu in school visit no ta tang pon in thei mai ome chuan CRC ina aron visit za thei po visit no ta tangin BRC na visit za mo district level atanga anon visit za thei kha ka sei sol mai theya academic inspection anon nei za to pakha ta hian zia turania chuan chumi zinga chuan BRC nei zat CRC nei zat BRC naron nei zat district amo state ina mo officer ron nei zat hemi pathum bel khom hi ta hian om turani na ching kha ka sei sol nek mai the ni meno hrethiam don ya chuan whether the school management committee has been constituted as per RTE norms. School management committee kha kan constitute RTE norms sangin. SMC kha kan name RTE norms sangin. RTE norms ron ti chuan SMC khan formation te ne ya shroi tu omza turte shroi tu omdan turte chairman vice chairman secretary kan ti ang chi te chairman a chuan than turania kan ti ang chi secretary a chuan he tani turania treasurer a chuan school teacher zinga mi ti turang chi khating ha kan nei am ti khani ta a nei chuan nei lo chuan nei lo chuan ta hen bina hen whether the school development and management committee has been constituted hei hi IND sei bula mo IND sei bula hemi omzia chu hemi SDMC kan ti hi chu high school tan ani high school lampang tan khan hi fila pangai don ani so a number of SMC SDMC meeting conducted previous year nikuma SMC meeting school development management committee meeting in zakin nei SMC meeting minute butangin he chu in la chuak theng azza ta kha whether SMC has prepared the school development plan and prepare unprepare lo chuan no kan tianga he di sei pulang unprepare chuan kan zia kanga engti kuma nge unprepare akum khamen san turani lela makan kayang whether the school building committee SBC has been constituted school management building committee kha school khan din chuan yes din lo chuan no school has constituted its academic committee kan din chuan yes din lo chuan no where the school has constituted parent teacher association PTA kan din chuan din lo chuan din lo kan din ro chuan PTA bi ka chuan hei hi meeting an nei zat last academic year ni hi last kumkalta khan hei po PTA meeting minute atangin share theyang PTA constitution po kan share secretary po teacher in charge tu nei kha is the school registered under public financial management system PFMS is sarkar school hi chu kan register de veka kan register veka tira kan sei sual lo private ai ro chuan in register lo po kan om mai thei tuna chuan PFMS mang vekin paisa te po SMC kan lak to kha athiam tura nga yang whether the school has multi class unit hemi om zia chu school khan room khata class pahni pathuma da ko mem abik takin rural area room in dailo wangin primary ne room pahni chawin ne ya room pakhata class 1 le class 3 class 1 le class 2 in da ko pa room pakhata class 3 le class 4 khatiang angani khachuan yes in tianga yes in ti chon ta hian in fill up te langai do ni class 1 hi serial number 1 and class a hian class 1 le class 2 da ko chon ti khani select anga I okay mayanga mo ti khan in nei chuan nei lo chuan angai lo in nei lo chuan angai lo kini chukan nei lo an no ka tiang in lo yes lo chuan big takin rural area sa khating ang chi classroom in dei lo wanga class kata om khom in nei chuan kha khatlan turani is the school part of the school complex in school kha hey school complex kan ti chu phairama te chuan mun khata school khan da khom de an da khom thina mo area khata khan khating ang chi khani in school kha in venga khan en tinana area pakhata khan
primary te middle te high school ten da khom vek ang chi complex pakhata khom ang kha khatiang khai ni chuan a sin tiang ai ni lo chuan no in ti mayang mo is the school has a hub school for complex heta no ni do chuan no ni me hi chu Mizoram ma chuan kan nei lem lo tura ka ngai mo school complex ang chi chu no kan ti deuh vek theyang kan nei ni ro chu tan yes kan ti chuan tan fill up ngai kha vele ta ani chuan whether the school has undertaken any activities under Ek Bharat Sestha Bharat Ek Bharat Sestha Bharat kan ti chu program te po kan man to kha school khan activities nei em nei chuan nei in tianga in lo mang velo wa kan nei lo ni chuan nei lo kan ti mayang hei hi is the school certified as Fit India School a hian ain register theya in register to chuan in yes in tianga register lo chuan no in ti mayanga ke P school hi kan in register to yes kan ti theya in register velo ni chuan no in thlang mayang holistic program card holistic report card HPC kan ti kha the school khan provide them is the school providing a holistic report card for every learner based on hey to yes kan ti chuan yes kan ti mayanga no kan ti chuan no kan ti ma hi chu tu na chuan sarkar school a khan than bi tlem te chawan la oma khata po khan every learner khala ni lova class 2 noilam chin zong chau kha alania chu bang chen hi chu kan no deuh vek thein ka ring le total number of days total number of midday meal mo pm poshan kha nikum hei hi nikum chuan total number of days a hi chuan he tilaya achunga kan sei to ang khan primary a chuan nizani upper primary chuan nizani somni high school a nizani pasari high school chuan midday meal nei to lo tak mo middle le primary chau kha chuan days par ui ka hian kar khata ning zat nge omje chu ninga chuan days per month ani chuan chorwalin nisom ni tahni kanda ang primary le middle apo khan chutiang chang ti dania if midday meal extended to pre-primary school Balvatika hei hi Balvatika nei tan kha chuan primary pre-primary nei tan khan midday meal kha pre-primary in semve chuan yes in tianga in semve lo chuan no in tiang tin Balvatika mo pre-primary section nei lo kha chuan no kan ti vekang siang tur angai ang next tura kan ti le tur chu free textbook te TLM chungchang te play material chungchang te le graded supplementary chungchang kan share tura chu for previous year nikum lampang ani chuan whether complete set of free textbook received free textbook received hi a full in andong empty khania hei hi na china ka sei to ang khan office lampang atangin tuna hen la sem kim chi aloma se dong kim anga ngai tur ani dong kim anga in zia tur ani a chan chu fan hi du angin aron kal tak theilowa don vek tur anga ani rual hian fan central atanga kan mu harwang te po anianga a chan chu tam tak om theya state sarkar in release lai wang te po ni mai the kha ka chu po ni ta se a don tur ang hi chu kan don kim tur angai chu kan ni chu wang chuan pre-primary lampangan sem chuan yes kan tianga upper primary sem chuan yes kan tianga ta hian free textbook hemi kan don kima hi hei hi office lampanga tang chuan school tran April tha a hetia dong kim anga ziak tur hian minti ani kha kha chu office lampang tang instruction kha ani tamai ta a hei hi kumhluya minti dan tu na hin tiang chuan tiro uti tak hi chun seilo maro chu kumdanga chuan April adong anga inzia tur ani tu na chuan ti hian engtin nge kha kha chu kan ngai dan khan itimai te ang soichia kha omlo April hi chu kan ti dan kumdanga chuan ani hetilaya kumdanga chuan soyang khan a form in kan fill up thina a form kha chu kan fill up ang chia lo deu te po khan online ai chuan an lo fill up thin te po ni ma na le khala ka chu kan ju traffic to lo whether TLM is available for its grade TLM teaching learning materials hi class tintan grade tintan omem ti khani hei hi TLM kan teaching learning material khani maya omzia chuan teaching aid kan ti tenen te po khan thil thumun angreng tho khani
eng chen nge tur ti le enge tur ti hi aron sei lem lova chu wang chuan hei hi chu nei vek anga inzia kha afuang TLM nei lo school kan ni kha chuan amoi lo aza thak zok don ani chu wang chuan pre primary kan hi pre primary nei lo tan kha chuan hei feel pangai don lo ani pre primary kan nei wang heron omnin ka ria pre primary nei lo chuan hei hi eron disable tura ka ngai yes ti kha adik mele whether the school has received graded supplementary material in previous graded supplementary materials hi kan don chuan yes kan tianga kan don lo chuan no kan tianga whether the school utilize grade supplementary material in classroom transaction yes ni chuan yes sei do to lawang ala tam si a tuna hian 1.5 kan thleng chau box si a 1.5 hetilai vel kan khoi chawa hei zat ve pawh kan la khoi mek vel ani whether play material games and sport equipment is available for each grade hei pawh hi kan soyang khan play material kan ti sport equipment kan ti kha enge tur ti kha soilem lo ball pakhat chau pawh kha ta se for each grade zong khan ball khan pet vek theya chu wang chuan yes ti mai kha a phone kin berin kan ring dewa chu wang chuan ball pakhat chau kan neya class 1 tan chau ne class 2 nan nei ve hle nem ti zong pawh khan ril ru khom thei me thema ro chu ball pakhat kha anin trom vek the ni chu tiang zong chuan ril ru da taila hei chu kan yes thei deuh vekin ka ring whether the school has provided free uniform to the school free uniform kha kan pm kan pek chuan kan pe a yes kan tia kan pek chuan eng tik thain nge kan pek ti a kha alo lang ta a hei hi tuna khan kan pek a kha 23-24 ani a chu June tha ka hriat chual lovin ka hriat June tha hian order a chuaka June tha kha kan ti mai tur ani mele hei hi chu pre primary tak hi chu kumina hian kan la dong lo nin ka hriat 22-23 zo kha kan dong ni tlatin ka hriat ni kum khan ni kum khan pre primary uniform kan donga kha lo en chiang taila order a khan 22-23 ani chuan kan la dong lo tin ata kumi no kan ti thei tin ani chu kumin hian ECC in semdonem pre primary in semdonem ti kha chu kan la hre chom tura nga yang enga po tu ni se kha chu ke mani po kan loin em thei ome hemi primary bi kai chu kan donga kan hria a mani loka kan donga paisa te po kan la kha chuan connect sang ole tuna chuan 1.54 lokai le ta heta hian hei hi key performing indicator KPI on teaching learning in previous academic year material etc nikuma conductivity strength khatte ti lana ngai don ani hemi bi ka hi hei 1 2 3 4 5 heta 12 thlenga oma hei hi a class nge nianga avoi khatna avoi nina avoi thumna avoi lina ti kha ril ro om dewa chuan a prefield khami DCF kha kan en china hei hi ni a heta hian engma instruction kha a om box si lova chu wang chuan niya karin danin kat soi si anga a tha ome hei hi class 1 class 2 class 3 class 4 anga ka ngai ani a chan chu primary school kan ni a primary school a hian 4 thleng cheron oma middle school ni chuan 5 6 7 8 thleng hiron om ka ringa high school ni chuan 9 le 10 higher ni chuan 11 le 12 khatiang khan ro in hong ka ringa hei hi an class ani mel ani chu tiang tura chuan nga yang chuan ta hian whether the school activities undertaken mo hei chair taila project kan ti te group work kan ti portfolio te phei chu CC noya khan kan maintain veka virtual lab ang ti te class performance ang ti te quiz debate creative hetiang chi hi an academic enrichment turin kan undertake kan ti puyem kan ti pui nualin karing kan ti pui chong class 1 a chuan yes kan ti mayanga class 2 apo kan ti pui chuan yes class 3 apo kan ti pui chuan yes class 4 apo yes kha ni mai ti pui lo na class kan ne kha chun no kha kan thlang ve le mayang dota number of students receive orientation on cyber security chungchang orientation kan neem
kan nei puem class 1 chau kan nei pui chuan class 1 kan nei pui zat no panga kha class 2 chau kan nei chuan class 3 class 4 kan nei pui na class kha ano pang kan jia kang orientation kan nei pui kha number of students receive training on psychosocial aspect kan ti hian hei chu kan thremei tur angai tai la sei fe du lo mai la khatiang tho khang class 1 kan nei puem class 2 class 3 class 4 kan nei pui chuan engzat nge kan nei pui ti kha kan fill up le mayang chuan kan zo chuan kan save mo save next amo kan tianga next a kan kal le ang tuna chuan 1b section 1b school safety and other perimeter hei ka soi tha zung anga hetilaya yes no ti lampang chu ka soi to lawang whether the school disaster management has been developed school disaster management kha kan siamem panina whether structural safety audit has been conducted structural safety audit kha kan neem structural safety audit kan ti chu nangmanin loin en ve mai ro chuan non structural safety audit kha kan neem CCTV kan neem school a khan fire extinguisher kan neem kan install em does the school have nodal teacher school safety tana nodal teacher school safety tana zitir tu thanbi kha khatiang kha kan neem ruat kha kan neem whether student and teacher undergo regular training on safety and disaster preparedness hei hi kan neem mock drill te po khani thayang chu khatiang te kan nei chuan yes hei hi nikum chung tho khani whether disaster management is being taught as a part of curriculum disaster management chungchang hi curriculum angin no pang hi kan zirtirem hi chu kan zirtir kher lo mai the ni mo amaro chu class 10 khata te kha chuan EVS kal tlang te po khan kan zirtir long point ti thei mai thei kha ka chun ngai dan ni te se whether the school has displayed safety guideline on display board safety guideline kan tarem ti kha kan tar chuan tar lo chuan whether the school has appointed any teacher as a first level counselor atan ruat kan neem chuan frequency of safety and audit security audit of the school ensuring child safety by involving the stakeholder SMC te parents te senior teacher khatiang chi kha child safety chungchanga khan eng anga jingin nge kan nei child safety kan ti hi eng anga jingin nge kan nei ti khani ta ata hian hei khan tur oma kan nei me lo chuan nan 1 2 kum khat chu kan nei za ta kha kan thlang mayang is the school display photograph of all teachers in the school zipir tu te thalak tar turan ti kha kan tarem kan tar chuan tar kan tiang has the school adopted initiative Vidya Pravesh module Vidya Pravesh kan ti hi chu university am lok ula Vidya Pravesh kan ti hi chu lo kha engani kha akasei me dona numeric kan ti kha new Vidya Pravesh kan ti kha kan initiate em ti kha ne Vidya Pravesh chu kan lo in en mayanga engeni khatiang kan initiate em kan ti chuan initiate yes no kan thlang me don ya student attendance capture student attendance capture hei hi pakhatna chuan attendance register panina electronically pathumna biometric anhoi chen en hian teacher attendance capture hi attendance register electronic biometric hei hi then khat chuan VSK attendance kan te tola min ti mai theyama ro chu hei hi chu nikum lampang ani wang nikum lama chuan electronically hian kan lati lawa attendance register vek hi kan lati ang nakum lama chuan electronically po kat ti thei to turanga yang whether the school has constitute youth club whether the school has constitute eco club youth club le eco club hi thilin kopa angai ta mai teila kan fan dona po youth and eco club ti khani chu wang chuan nei ve anga eco club nei tan kha chuan youth and eco club hi chu kan nei ve turanga yang whether the teacher identity card are issued to all teachers in the school teacher identity card hi hei chu kanin anglo thei via wanga division subdivision a zirte pon danglam theianga ke ni hi chuan subdivision a train kan la chuak vek to a hlomin kan ti subdivision min siam saka changkang deuh main min siam saka chu kan nei vek ani nei lo kha chon nei lo te polity theiang chu
State School Standard Authority SSSA self-certified obtain hei hi kan nei chuan kan yes kan tia kan nei lo chuan no kan tia nga state hian hei hi standard authority hi an nei ve a khatiang anga self-certified kan ni kha chuan yes kan ti theianga kan nei lo ero chuan no kan tia nga yang kan next le ang 5.6 ta hei hi composite grant kan don chung chang nei ulung de hlekin enta ila a tha ome composite grant ania library grant ania major repair ania sport and physical ania media and community ania SMC ania grant support on pre-primary level heng hova hi aron zia chu ni ta a chuan hetlai han kan display du a chu hei hi hei hi kan grant don dan kha ni en thok thok taila composite grant a hi chuan no panga zirin kan donga mo sing khatte sing ni sanga singa sing ni sa sing sari sanga nuai khatlengin library gan chu primary sanga upper primary sang sing khat sang thum hei hi akhe sin kan dong lo ani kan sia thiam the kan chu akhe sin kan dong lova le khabu man ni deu khan ari deu lep to me the kha khan BRC atanga kan la kha hei hi ani akhe sa kan dong lo ni chon le khabu kan don kha chuan hen tilai ron ji angin primary kan ni chuan sanga kan jianga ya upper primary ni chu sing khat sang tum kan jianga high school a sing khat sanga secondary a sing ni kan jianga ani achung zo ka school grant ai chung kan don za kan jiak mayang kan don vek kha chuan sport and physical education hei hi pheipo hi akhe sin kan dong lova akai nin kan donga sport equipment ten ron sem kha ani primary kan ni chu sanga kan jianga ya upper primary kan ni chu sing khat high school a chuan sing ni sanga higher a sing ni sanga chuan community mobilization ni chu akhe sin kan donga hei chu kan hravek anga chuta chuan sing thum SMDC kan ti chuan high school ho chuan primary a chuan primary le middle a chuan sang khat zanga hei hi chu community mobilization kan dona kha ani a chuan khata khan school grant chu kan hrianga receipt expenditure mo kan don za ta kha kan mangral zel hei chu ai tluk tur ti mayang library kan ha tu kan soyang khan primary chuan sanga middle chuan khating ha kan soyang khan kha in lo en let mayanga heta hian grant for major repair an tia hei hi major repair ang hian kan dong lova maro chu minor repair kan sem treu maya kha heta hian kan zia angai don ani mele ta hian kan ziak mayang singli sanga kan don nual kha school dong ho kha chuan ta kan ziak do nia chuan grant for sport and physical education hi chu na kan sei zo tak chia kha akhe sin kan dong lova akai nin kan dong ani chuan community mobilization primary a chuan primary le middle a chuan sang khat zanga high school a chuan higher a chuan sanga chuan training of SMDC hi chu kan la dong chi alovin ka hria a hi chu kan don lo chuan kan da lo mai tura nga yang chuan grant for support at primary level only for primary section ta ni a primary section a khan preparedness kan don a kha sing ni kan don a kha hetilaya hian zia tur ani don ani amaro chu heta hian hlo khami ECCE helper lo kha chu atel thelo tura ngai la khami ba ka kumtir lampanga sing thum kan dona khan sing khata kha lo ani a sing ni kha preparedness support at pre-primary school kha ani kha kan dong kha chuan kan zia ngai don ani chuan financial assistance receiving by the school nikuma mo ka don kan nei chuan kan zia kanga non government atangin NGO tangin don kan nei chuan yes ani chuan kan don na ning le poisa public sector atanga dong kan ni chuan kan don na ning le poisa za community tanga engani poisa engemo hemi financial assistance to miron pen om chuan yes kan tianga an ning le poisa don za others ning le poisa don za kha ani so helama kan kayang whether the school is maintained inventory register for the following inventory register kan ti chuan register kha ani mai register pa ngai khata hian ama sabera hian inventory register on ICT item
ICT kan ti hi chu high school lampang khan deuh tlang puya nga primary le middle kha chuan kan nei che lo nga ICT item record bu kha in neem nei chuan yes nei lo chuan nei lo chuan sport equipment ro hi chu kan vai kan dong veka sport equipment kha in da sang ti maila a shan khan register in vongem ka shelova in von chuan yes von lo chuan no library in vongem von chuan yes von lo chuan no hetila hian thilin ngai tu tel the oma chu heng sport equipment kan ti te library kan ti ho te hetiang ho hi a shan shana vong lo hian asset register apo kan ziak lu vek the ni ICT te portal theyang chu kha SMC asset register ha kan zia lu vek chuan kha khan nei ang te ponin zia thei mayang chu kha kan setel don nia hetilaya hi kan chut tel deuh le ka ngayang total annual expenditure of school on account of the following hetlai hen grani dong treu ta a grani dong nual ta a I gran do na kha I man na sang kha han entala maintenance and housekeeping mo khatata khan engzak ngai man teacher ta engzak ngai man construction worker engzak ngai man others engzak ngai man I man zela khai zia ka nga hemi total hi hetilaya I poisa don zong hetilaya I don ba ka hetilaya assistant ni nei bok chuan khami I don zong kha hetilaya hian I mangral turani kha ain balance turani chu entinana me minor repair singli sanga te khachu construction work amo khan maintenance apona man theyang chu construction kan chia lo mai theya kha chu in thil le zir te po khan ani theyang chu chuan entinana composite grant rang te pon zir tir tu wa te po mangnol theya om je chu TLM kan ti ang chi a te po khan khatiang zir tir tu ta na poi mo ang chi ni khachon zir tir tu ta na mang ang te po khan ani je theyang chu chuan others kha tam le mai theyani achan chu het hi ron tam lo ema chu wang chuan others sign om deuh nur mai theyani construction ta hian singli sanga kha entina lo mang ta me ta ula chuan sport library grant kan ti ang chi te sport and equipment kan ti ang chi le khatiang chi me community mobilization kan ti ang chi zong kha chu others sign kalvek angai mel ani kha kan poisa man dan kha lo enila hetiang het ang hian kan clear don ani chu kan next le ang tuna chuan building physical facilities equipment computer they can enang government owned building status hi nge in building a rented nge government ta government in rent free building mo government no building nei lo khatiang khan in ni na khain thlangang kan sei tle min kan sei man model to ang chuan total number of active building block in the school building engzat nge building kan ti chu block engzat nge om in zom vek ani chuan block khat kha ani maya ma se in zom vek lo tem block sang chana om kha chuan a block za ta kha kan zia kang chuan block za ta khan hetilain block ni om ta a chuan kan block ni nei hi partially paka ve ni ta ata hian tinana block ni a hian pakhachu paka building alo ni theya partially paka nen lo kop theya om je chu hetilaya 10 ti thleng hemi belkhom hi heinen ang turani chuan dilapidated building building under construction chuan azat zel zia tur type of boundary wall in nei chuan boundary wall paka but broken ti te paka te barbed wire te heads te no boundary wall mo partially a then so under construction siam mek kha kan nei danang zia kha kan fill up mai hang detail of classroom available in the school library room not to be include laboratory room not to be include kha chu kan hrethi amang chuan mention the number of classroom in each category pre-primary classroom zat ngin nei KG1 le KG2 kan nei ya classroom pani kan mang primary class 1 2 3 4 kan nei ya classroom pani kan mang kan nei ani available ani chuan currently not in use hian hetilai hian paruk kan nei ta a chuba ka chun man loin neiem aron ti ta a nei lo man lo achuang kan nei lo ani chuan hi paruk chuan number of classroom under construction in neiem dilapidated in neiem nei lo chuan nei lo chuan nei lo tilaya hian hetilaya I paruk khova hi hetilaya bel khom hi ni le turani partially paka ve kan ni a ke ni chu chuta chung good condition
kan nei lo ba minor repair hi avai kan classroom jong hi minor repair ngai vek ani hi ni kum thilani a kumina khan minor repair te kan donga kum thar report a chuan need minor repair po hi a then chau kha ani to mai the ni tuna minor repair a in man kha tuna hi chuan na report the lawang hi chuan ni kum condition ani chi chuan shadon nia chuan helam panga hian whether electric connection available chuan yes available lo chuan no yes but not functional a ombok kan thlang thiamang if electricity is available in school then classroom having fan fan in da zat AC in da zat heater mo blower in da zat solar panel kha a om chuan yes da kha tu sei do to lo me kan thiamang details of room other than classroom excluding toilet toilet ni box silo mo toilet ni box silo classroom mata na in man box silo khang kha engzat nge nei tai patni kan ne ya hi asan chu office le kitchen kan ne ni ti tiang jong jong kan thiamang patni kan nei classroom mata na man box silo toilet ta na man box silo classroom engzat nge nei patni office le kitchen chuan heng ho hi in name separated headroom kha separated in name library room in nei sangem assistant head room in nei sangem common room for girls in nei sangem mei che ho omna tur kha mo teachers jong jong tan in nei em office nei lo top kha chu ni lo tur angai la yes tur angai taira curricular activities room mo art room kha kan nei em chuan number of laboratory room including computer lab high school kha chung computer lab nei khain tama khata khan in room nei sa ta kha in jia kang tin laboratory high school chuan laboratory room nei point om me theya computer lab asan ve nei point om me the kha tiang ni kha chuan room in nei ve chuan true ti ta po ngai o me le next radio sei don ka ti kha mino kha tiam don nia le ta hian toilet facilities chung chang toilet kan ti le urinal kan ti hi kan hriat thiam ra tu chuan urinal kan ti chuan zum na ringot toilet kan ti chuan in thiar ngal theina ang chi kha chuan does the school have a toilet yes no ni chuan no chuan ta hian number of toilet seat available excluding CWSN friendly toilet CWSN tel lo khan toilet seat khain zat nge nei ek theina chiang berang chu te ek theina ti khan boys stand pakhat chuan a functional girls stand pahni chuan a functional avain pathum ka nei number of CWSN friendly toilet seat CWSN big tan kan nei lo hi kan sei pia tel deuh lokanga kan nei lo thana chu kan nei ani om zia chuan kan nei amaro chu asak ahmun sakna kha rem lowa school kom thanga dei kan cha child friendly CWSN tan khan a friendly lowa chu wang chuan CWSN toilet nei hi nei lo ang kan in zia thina ni chu a om zia chu ni heta hian uan anianga ta hian girls big tan hian uan heta hian uan om tur ne chana pathum che tur ne maro chu CWSN tan khan a friendly lowa a available lo bang khan tila hian pani ang kan nei ta ni total number of toilet seat including ti hi chu a maintain rain belkom ta meta a chuan urinal mo hetila hi toilet kan ti kha mo ek theina commode om kha tuna total number of urinal available hi chu zun theina mai mi patan chuan kha banga kan tar mai thinta khatiang kha khatiang asit khatiang urinal kha pani kan neya mai chia po pani kan nei mai chia po hian commode om lo kha kan shamayang khatiang chuata thuchunga zun theina tur commode ang type ve deuh khatiang oma kha ni kha kan zia kang chuan hetilaya hian out of the total number of functional toilet urinal given in table 2.7 heta hian how many have running water available in the toilet for flushing and cleaning flush nan le hetilaya zinga hian flush nan a tui om theyang chi kha ngo tui ati faina ta na tui connection omang chi kha toilet a hian pakhat ta hian toilet a hian pakhat mi pa pakhat kan nem hi chia pahnih kan neya amaro chu flush thei ang chi kha chu
flat thei ang chi kha chu engani pakhat chaw ani pakhata kha chuan flat thei lo ani tin ani chu chuan urine la chuan hei pahnih kan neya tapo flat thei mei che mi pa kha urine la chuan flat thei ve ve ni hand washing facilities with soap available near toilet bula khan kut silna a omem o hei hi hand washing kan ti hi chu ei don mi khan lo ni o chei don mi kha chu kina shanin thei hi chu toilet bula khan kut silna wash basin kan ti ang chi kha toilet bula khan omem a om chuan yes om lo chuan no location of toilet facilities khoya nge toilet khawm inside the school building chunga outside the school building but in the premises mo hei hi ke ni chu kan ni school compound chunga tho ma se school building ani lo building shanina ding school building chunga khan classroom sira khan zun in kha omani chuan inside the school building kan ti theyang chu hei hi abik takin teacher toilet ni lo khan no pangman kha teacher toilet chu office a khan inbuilt khan tan da tlang puya kha chu cher lo tur hei chu no pang tan zo khan no pang hoina an man zo kha rin tur whether the school has sanitary pad vending machine available hei chu soi lo mayang whether hand washing facilities with soap hei na sina ka soi che kha midday meal ei na bula khan hand washing facilities ka kan nei chuan yes nei lo chuan no kan nei chuan exact nge point om ki ni hen point riat kan nei ni her ho the kha point riat om chuan main source of drinking water kan nei dan tlang pui kha hand pump yes no an nei kop the ni ta hian an nei kop the protected well yes no unprotected well yes no tap water her ho chi chuan bottled water others kha chu kan shemayang whether water purifier RO is available in the school ngani tuiti thiang him na kha omem om chuan om lo hemi bi ka chu kan in tura khan kan in tur bi khan ita se ngani deep freezer cooler kan tiang chi khami filter omang chi ni kha chuan kha kan mangtlang puin ka renga kha purifier chu ani mai ome sorry whether drinking water facilities is stated from water lab drinking water facilities kan ti kha lepa te sani em ti kha ani heta hian ril ru appear theya office tangin chu tiang chon ti turan on tilem lova abik takin PHE connection ring te hi chu PHE na tuian pek chu a hi lepa test sa ve kani in theya ngai ani awangin PHE tui connection latan khatun hei yes kan ti thei de uve kang amaro chu hetilaya hand pump te tui khatiang rainwater harvesting kan ti mang ang chi te khatiang chi ni tan kha chuan no te po kha tam mai the ni kan test tir kher ro in karing lo does the school have a provision for rainwater harvesting na tur hi kan neyem yes no ni kuma khan kan la nei lo kin po kumina che kan neya so bang chen na kuma chuan kan ti le huna chen kan yes thei to ang chuan whether the school has library facilities book bank reading corner library facilities kan nei hei chu nei kan nei ang san chu lekhabu kan dong library fund po kan dong man kuma po library da na tur chuaran sem to kha khami tang khan library chu nei vek to turanga kan ngai kan ni book bank kan ti om zia chu kumtopa no pangin anjir lai bu an the khom le thina no pang jok an class noi jok mi terina tan khami no pangina anjir lai bu an textbook an ron da khoma kha book bank kan ti choni ke ni chu kan ti tir zi kumtop exam a hian an exam zo ni hian antina na voina english an lo ti ta english textbook an kenga ron submit vek zela khami ron submit a kha free textbook kan don ma in khami mang khan kan lo zir tir thina khatiang kha book bank choni reading corner kan ti chuan school a khan classroom tina khan reading corner lekhabu da na kha kan siam ani thina kan nei veka nei lo kan om chuan no khala ti thei mai khata khan lekhabu comics te bible comics kan ti ang chi te alem omang chi te an age wise anga lekhabu kha kan da thina chu
reading corner chu ni chuan hei lekha book an da za te kha khata khan in lo chiar vek don ya. Does the school have full time librarian? Librarian kan name newspaper mo magazine mo kan subscribe em number of number of times library book has been borrowed till no pang hen voyang za nge an ho thin hei zia chuan library time hi library period hi kan nei thin tura ngai tai la kan nei ni chuan frequently in engtin nge kan nei thlakata voi ni kan nei thin thlakata voi khat kan nei thin kan ti chuan kum khata thlasom angvel school kan kalta thlasom pakhat thing lo deuh lek angvel ni ta a chu han chu tai la ke ni ka thlakata voi ni kan nei thina thlasom kan kal chuan somni angvel hei somni angvel tur tina angani chu tiang vel chuan kan chu thiam ang chumo whether land is available for expansion of school facilities in school rama khan in school kha extend don ta se khatiang tur ram khai neyam nei chuan yes nei lo chuan no number of additional classroom and other room required hi additional classroom in mamo chuan in ziakang chuan chuti rual chuan ta hian len hi in nei len available si lo chuan len hi no in tia ta hian additional classroom in ti si chuan kha chu eng class ve thei mai thei chu wang chuan len in nei lo kha chuan additional classroom sakna turin nei si lo kha chuan kha chu additional classroom pokha dil ma ula in mukher lo mai the ni playground facilities kha omem chuan om lo chuan om lo mo chuan playground nei to si lo kha chuan tin nge no pangkha ngani pa ka te kha teng playground ate khan engagement te arrangement te kan siam sak thinem yes no health checkup of student was conducted nikuma khan health checkup anon nei an omem hi ke mani na kan program kan siam po ni theya tin pon lama tanga program aron siam po ni theya khatiang ani kha chuan nei lo ti khati mai tur kan nei chuan nei kan tianga ta hen total number of health check conducted nikum chung khan voin zan nge ron conduct atlang puin voi khathi aron ti thina sarkar school a chuan big takin primary le middle a chuan aron ti thina kha ba ka po khan omani chuan in ti telang chuan ani chuan health check up a chuan parameter carried out an ri zong te an tem an san zong an tem an mit an nm an han nm an shok an nm en chuan kan da vekang deworming tablet is given to children hi deworming day te kan mang thina khata kan pm not given partially full dose kha chu kan sang me chu iron folic acid he kan pm pek chuan spek lo chuan no annual health record kan maintain annual ani chu yes no thermal scanner kha kan neem covid lai kha chuan nei vek turati khane tuna kan la neem ka sachi alova first aid facilities kan neem medicine available essential medicine available no pang luna thu tang chi te pum na thu tang chi vela khan dam doi ei tur kan neem azat kharon soilem lova kan nei kha chuan nei lo chuan nei lo ti mai tur ani ome rems chungcha whether rems for disabled children to access school building exists building a lut ve tur khan ngani disabled tan khan abik takin wheelchair mang te tan khan kalve theyam step ania rems in nei lo kha chuan no pang tan khan access thei don lo khatiang tan khan rems khai neem nei chuan nei lo chuan nei chuan if yes ani chuan rems a khan hand railing omem okay ni school a chuan rems chu kan nei nge yamaro chu hand railing ngai ni lo ba engani kutzung kut pha bok ang vel leka sang hi ni a chu wang chuan railing a hanin north vel kher kha ngai lem lo chu wang chuan railing kan siam lo ba arem chero chu omani whether school has special educator kan neem mo kan nei dedicated in nge cluster level ami kha chu kan sang thiam mayang kitchen set is available on school kitchen garden hi nei chuan nei lo chuan nei lo whether kitchen set is available in the school kitchen set omem chan mai thei do the school have dustbin for collection of waste school khan dustbin an neem aneyem ti lai taka ka chan na turom lova anei na muna kha each classroom zong yes and all no yes but some kan retia mang toilet a kan da em kitchen a omem does the school have the furniture for student tan khan furniture anin dai a omem omje chu
bench le desk mo kha yes for all ani chuan avain partially available anin da ivek a om chu ama se in da ivek lo furniture nei lo trim if yes ani chuan or partially chuan no pang engzat tan nge hei chu in enrollment nikum in enrollment kha in da mayang next hei hi physical facilities and equipment in school ti ni hei hi chu 2.20 hi chu question A le B hi higher tan chau ani higher tan chau ani wang khan hetila hian en chinila exam ani kha 2.20 2.20 2. Kha higher tan ani higher ho kha an ombe tho chi question khata hian om ti kha tinge hi but 2.20 ni si 2.21 2.21 deworming ve tila hian ngoro hi kan school ni wangin primary ni wangin hi churon disabled sa secondary le higher secondary tan khan in lo enanga hetila question ron oma khain lo chang mai turani mele sei du lo mayang whether boarding school facilities are available in the school or state level boarding mo hostel facilities kha available yes no kha chan mai turani yes ani chuan no pang tan khan exact nge sang le mayang chuan 2.22 chuan hei po hi for higher secondary section only ni primary chuan lang ve lova higher secondary tan khan chuan chan thiam lo tur om lo tur anga yang does the school have the following equipment hetiang hin neyem audio visual PSS mo PS system hei kan nei chuan yes but not functional mo no yes kha biometric device hei po kan share ang next chuan computer and digital initiative sei chungjungang desktop oblique PC computer personal computer kan ti khamo katiang chi kha exact nge functional hei ke ni po update ngai chho to don tun nai khan computer kha kan dong ve le update chho ngai don chuan laptop notebook ang chi kha neyem tablet chuan PC integrated with teaching learning device personal computer hetila personal computer kan ti thoma se integrated with teaching learning device device telang chi kha kan nei hei kan nei zat hei man thei zat zel kati sei du lo mayang digital board with content management system and solution CMS learning management system hei chu enge omzia kan shetura ngai teila kan nei chuan nei projector printer scanner server web camera te po hi hei chu ni kumala ni wangin kan lati smart TV te po dong kan om nuala khang te po kha tuna hero chuna la da thei che lo mai the ni smart classroom kan nei chuan mobile phone is for teaching hei hi ngai da nei nang lo mai theya mobile phone used for teaching tia hian school khan mobile phone ashanin aneyang ti na lampang ani mel lova zirtir tu te khan mobile phone an nei veka teaching nana an man chuan mobile phone atirungot lawa use for teaching zirtir nana an man chuan kha zelu thei om takani generator power backup khami UPS kan tiang chi kha UPS ani ro chuan 1 kVA chung lampang UPS te te computer a man chi me a ti thin ang chi ngot kha chu ni lawania UPS kan ti don chuan 1 kVA chin chuan is the school have internet facilities nei chuan nei nei lo chuan nei chuan eng ang type nge hei kan thlangang is access to internet facilities is for pedagogical purpose internet access thei kan ni chuan internet access thei kan ni chuan zirna tan pedagogical purpose khan kan mang internet nei ve si zirna pedagogical purpose man mi lo khom ve theine zirtir tu tena ngei YouTube and na dengot man te po khom ve theinia chu bang chuan pedagogical purpose man te po kha school ani kha chuan tangkai ve don ani is the school is computer ICT lab available in school
hei hi chu high school ani tlang poyanga primary le middle hi chuan ICT ang laboratory ang hi chuan kan nei che lo me the maro chu school then khat hian computer pakhat lek te hian primary apo middle school apo ne computer ten lo zir tir ve a khairo kha chu laboratory type kha ni che lo me the ya yes ti ngam kha ani karin che lo laboratory type de hlek ani hei chu mo achan chu khatianga computer pakhata no panglo in zir chok tirang chi kha chu laboratory type khan che lo me the khang ho khan in lo yes lo ula adik jokin karing if the school has the following facilities, does the school have the following activities? Whether ICT-based tools are being used for teaching. ICT-based tools ka teaching nan kan mangem. So e-content, digital content, resources at school. Hey kan nei chuan nei lo zel khan in maya technical-based solution for CWSN. DTH TV channel kan nei kan access them. Does the school have digital library? Hey chu kan nei lo tlang puyang. Kha zonga kha kan fill up thei chu alo ni ta khang ho zonga kha kan fill up ve ka ngai do na atira ka soi ang khan atira khan dashboard kan let le lo ka nga atira kan englo na khan hemi hi lo download tila heb ta hian lo fill up log vekila chumi fill up zo chuan hemi tu na ka soi ring box hian hemi ring box hian hi lo fill up zo hei hi online in thunila all sam ka ring ani video sei ta view maya amaro chu khongai takin mani du dan na tingot lo khan office lam pangatanga instruction kan ni te khangai poimo tlang sham shamila acha ome khangzong kha kan sian thei chu ni kalo me